Lawrkhawm episode za somni pakhat na Hripui hi Wuhan Lab siam ani thei angem tuna hrileng hi China siam nia ngai theina hrang atam hle a mun hrang po an chuan sa hle ani tun tuma po hian he Hripui rap thlak tak hi China rama Wuhan laboratory atanga siam ani thei mei lo mo tirin theina hrang point som kanon tilang don ani som na Hripui ron chua tana nia soi hi Wuhan Lab bullok ani soidana chuan tuna Hripui hlawm tak hi luilam sazorna mun pui Wuhan ami nia soi ani a he bazara hian sathiang hlim lo tak an zora wangin heng zinga mi hian he Hripui hi alo veianga chuta chuan helai hmuna salei te chu kai ta in he hri hi kan hmel hriat chhota nia soi ani a he soi fiana hi ilo hreto mai theia adik po adik mel viau mai ma se uluk taka zir chuan ngai ti thalo deuh om tlat he soi fiana hian pakhata chuan he Hripui kai ma saberte nia an soite hian he bazar hmuna hian an kalmang mi alo ti hriat ania helai bazar bul dewa chuan an cheng hlom ngeya bazara kalte honen hian engtinamo anin kai ta tho aniang alati thei thowa mase akai ma sabernia an hriate ro chuan he bazara ron chuana hmun an tia hian akal mi alo ti hriat ani mithiam te chuan zirchian nein he Hripui hi bakte atanga kai ani an ring hlel tabera mase he bazar hi luilam sazorna ani miawa tuman baksa he bazara hian an zuar lo nina langbok tin bak hrim hi he khuami te hian an ei ngai vak lo nia hriat ani heng te awang hian atira China ho scientist ten he bazar hmuna ron chuak tan anga hrachiang viau anga an soipo hi an doi ole ta chho riawa anuwa chuan he lui sazorna hmun puya lo po hian he Hripui hi aron chuak ta po ani thei tho maya ma se chiang takin kan hrelawani ti te nan soi chhole ta deuh chik mi le zirmi tam tak te hian bazar ai hian abul deuh chi ami Hripui zirna hmun pui chu an kok deuh zok tatlat mai ani pakwana Wuhan lepa hian bak coronavirus kai te an zir mek lai ani Wuhan Center for Disease Prevention and Control hi natna chungchang China rama chuan thunei tu ber ania he hmuna hian scientist tam takomin heng scientist te hian bak zir chian na te po an nei thin ani he center hi kum sang ni pathuma hrileng na satak SARS chungchang te po lo zir chiang to tu te kha ania tin SARS hrileng po kha mishingin baka tanga kan kai ni ti fin fia tu te po khan ma ni tho hi an ni he hmuna hian kum sang ni som pani vel atang khan bak corona vei hi an zir chiang tan to ni a hriat ani a mishing laka natna thlen thei dan te po an lo zir chiang to ani nikum December thla atanga he Hripui alo len ve lai po khan hele pa hian bak za chuang an la om ni a hriat ani a chung zinga bak som pakhat vel phei chu SARS nat nakha an la pai ni a hriat ani bok he until boy pui hi antipun lun ta ni na lang riau ani kum sang ni som pariat pok khan US embassy om te chuan he laboratory hi hetiang natna in kai chhon thei zir chian nan chuan a him tok lo thu an lo soi to a he mun hi Hripui ron chuan a mun nian soi Wuhan bazar bul loka om ani a he Hripui lo chhuat chana an soi bak sa la chu Wuhan bazara hian an zuar box si lo report then khata chuan Wuhan lepa thok pakhat hian abial pa akaya chu alo darta ani anti US sanchin bumi te point he mun zok hi aron darna dik tak chu ani antia Fox Channel in an interview na po US President Donald Trump on Wuhan Lab hi he Hripui ti dar tu hi anni ati ve bok pariat na Wuhan lepa an bak zir meka tuna Hripui leng mek nen hian za som ko paruk lain a in mil COVID-19 virus le Wuhan Lab an zir chian mek bak hri hi za som ko paruk velin a in ang nia soi ania he hrileng mek hi tun hma a hri lo leng to te laka chuan adang lam em a amai ro chu kum sang ni pathuma hrileng vak SARS nen khan za som sari vel chu a in ang ani mi then khat chuan za som ko paruk ai na tam zawk an ti ve bok amai ro chu Wuhan le pathok te hian hei hi adik lo nin an soya hei hi scientist ten an han zir chian chuan bak na zonga ni lovin Wuhan Lab chunga bak an zir chian hawa chau ani an ti le zel tuna kan hrileng mek virus le bak na zonga virus te hi za somriat pariat vela in anga chuti ani chuan China hian he hrik hi tlema siam danglamin an ti pung hluai ani thei angem
bak an zir chian mek hola hi du dua mu thei lo an ni le ngal zel nen Wuhan laboratory a ani lo chuan Yanan le Zhejiang huna chau aum an ti le ngal heng hun pani te la hi Wuhan atanga KM zakwa vel hla om dei an ni boxi ani pasarina Hripui ron dar vak ma lok khan heng bak te hian Wuhan lepa thok te ase nia hriat ani Wuhan lepa scientist te hian bak an zir chian na hian azir chiang tu te bakina se bakina zun khum ti te soyom nuala bak hriam takin mihring vun pan te ase pil ol sam tur zia chu kan hrevek ome Chinese researcher pani Botowa le Leizio te chuan Changjian Times chanchin bua an interview point an thopui Jun Hua Tian chuan hetiang bak hian a zun khum thu an soi lang zo ani Jun Hua Tian a chuan a in khung hran ngal thu a soya ma se he virus hian darna chan sa nei that zia chu kan hriat vek kha heng hun lai phei kha chuan tu nine in en kolna a that mel zok boxi lo Japan mi thiam te phei chuan he nat na hi mi na kai to chuan dam le ma se ama hian he nat na shik hian omna chance ala nei anti ani parukna SARS shik po hi Beijing lab atangin voi ni lai alo put chuak to SARS nat na po kha a shikom dan vel an zir chian lain he Beijing lab atang hian alo put chuak to ni soi ani a he hi thakha chungin voi ni lai a put chuak nge ani he thu hi WHO chuan ron ti chiangin kum sang ni pali khan Beijing research lab a hian SARS nat na put chua thu an soya he nat na put chuak hi mi pariatin kain mi za vel chu da shan an ni WHO thu puang tu Bob Dietz chuan mi pani meichia kumsom ni paruk mi le mi pa kumsom thum pakhat mi in an kai ti an confirm thu asoya an pani hian April ni som pasaria damdo ina an dalu thu an puang bokani April ni li sangni pali khan hemi hmuna zirlai pakhat postgraduate chu SARS natna wangin Beijing a azai aloni to a ani po hi virus azir chian wanga kai ni asoi ani inven na lam le ti dam na lam lom heklo le midang akai kwal tawak mai ani hemi hnu kar ni loka hian hemi hmun thowa zirlai pakhat chuan he na hi akai le ani hei hian China ho film khurlo zia atilang chiang hle a chu chuan he Hripui po hi anin rin main anti put chuakanga abula bazar hi an mo pu ta ni in alang riau ani pangana Wuhan Lab hian he Hripui kai ol samzia an lo zirlok ani thei mai em kan soi tong in Wuhan Lab a hian zirlai postgraduate student engemaw zat an oma maktak mai November ni som pariat sang ni som pakwa he Hripui alen tak tak ma khan an lepa thok tur mihring le bakina natna kanin kai chon thei dan zir tur an du thu an soya ma se he hi ani na dik taka chuan coronavirus in alo ti buai to kan taksa lang chuak ngal mai lo zir chian an lo du wang zok alo ni a kan hriat angin he Hripui hi mi pakhatin avei to chuan in kai chon a ol sam em maya Diamond Princess longa chuang mi zathum somni pahni te pon he hri hi an vei ti mu chu an ni a an mania alang chuak lo nangin heng mi te hian midang an kai dar vak nia hriat ani palina Wuhan le pa hian Hripui an zir mai nilovin an lo siam thin ngei ani Wuhan le pathok te hian hrivei ti dam ringot an boipui lova an mani ngei point nat na shik hi an siam thin ani kumsang ni som panga khan hele pa mithiam pani te chu international experiment in khompui American scientist Ralph Basica buat saya antela he khompui a hian China scientist te chuan SARS nat na shik chu siang dam lam hretin nat na shik chidang an siam thu an soya he nat na shik hi bagle sajua nat na shik belboma an siam ani thu te pon soi lang ani heta an thil siam chuange mai hi voinia kan boipui em Hripui hi ni in alanga chuti ani chuan he hri hi China chuan siamin ahun hmain anti dar ta hluai pala chuan lamatan Wuhan bazar mun hi apu ti po hi thil ni thei tak ani ta ani he khompui hian scientist tam tak po ati thin rim hle a biologist Richard Bright chuan an tumber chu virus siam chu ani a he thil hi a him lawani ati a hetiang che hian French mi Wayne Hobson upon an virus siam hi apu ru ani chuan tu man kan dang thei lawang ati hial reng ani pathumna COVID-19 hian HIV shiknen in an riau namak tak anei zirchian nai na soidanin he virus hi HIV shiknen in an na tam tak anneya hei hi mi tam takin an ring lo thina
kan hriat angin AIDS ve te chuan an taksa natna do tur ber thisen var ati that lo awangin olsamte in natna an kai thina an Hripui mai thin chutiang chia chuan he virus ve tu te po hi anom thina Wuhan Lab hian mithiam tam takin SARS-CoV le HIV pseudovirus tangkopina mihring le bak zunzam anei dan hi anzir chiang thina heta tang hian he virus hi mihring te siam nge ni in alang ani panina China sarkarin a thup tlat khovel mi pui tam takin he hri hi Wuhan bazar vela tanga lo dar ani kan ti po hi approve na pakhat ma lova henat na en kol lama specialist Daniel Lisia chuan China sarkar le khapoi mo a en non na lama po chuti te vakin sarkarin angai poimo lo ni na lang China sarkar hian he hri hi Wuhan bazar atanga ir chuak nin angai lo ati mi mai ani khovelina Wuhan bazar atanga lo ir chuak ani kan ti lui lai po khan Wuhan khuwa cheng te zinga mi tam tak lungoi lo tak an lo om trek maya ma se engma an soi ngam lo achan chu sarkarin soi lo turin alo khap be vek wang ani January ni ni sang ni somnia Wuhan bazar chu he Hripui lo chuan mun nia a soi zo chi khan Wuhan Institute of Virology te chuan he mun hi strict takin an control ngala thilengma hriat chian le hailan theilo turin information zong chu an thup ngal vek mai ani pakhatna China sarkarin an lep an khuwa khirbel ngal sau he Hripui hi China siamani tirin hlelna ti tam bertu chu China President Xi Jinping an thu asoi hi ani TVI interview na China President chuan he Hripui kan do na konga hian zirbel ngai te kan zirbel zela tuna hian kir sang kan ti chak zelanga he nat na hi kan la hnevat don ani ati a President hian an hmalak dan tur kim chang chu engma soilo ma se an hmalak dan tura chuan laboratory a na thok te ti chak ani a ani lo chuan an ram ven him na thlengin a ngong thei don thu asoi ani he thu soi tu ka tang hian Chinese Ministry of Science and Technology te chuan ram chunga biology zir chian na mun puite uluk zoka thuam that le en kol an ni don thu asoya hemi hnu lok hian hemi hmuna thok te tan hian inven na thom no thatak tak an ron siam chuak ngal maya he hi engtin nge an nei thei inrin lok na a omani lo mo tin kan hriat tur chu China hian microbiology lab natna hrik zir chiang thin chu pakhat chi a oma chu Wuhan Institute of Virology hi ani clip na kan hriat angin khovel ram sang te hi kong engkima a berni tumin kanin tlan siak mek ani a chung zinga chuan China rampo hi din mun sang taka an mek ani he hri len chan bera mi tam takina an ngai chu ramdang ti chiat nan ti hi ani China rama thi zong hi mi sangthum sari vel an nia hei hi China khovela mihring tamna ber ram tan chuan eng thamma ani om love heng hривei zinga hian China mi poimo pakhat ma an tel lova ramdang ai ro chuan an mi poimo ten an vei zut boxi enga motak hriat lok le duan lok a om ang tatlat mai tin China ram hi karuk chung lakin ngai an ole ti thei dera he hri lo chuan ania an soi Wuhan lama po karuk nu lama chuan dor le office te po hon tran le ani anni aya ram changkang zok nia lang he hrikai vei te hi an ziom hlei thei tlat lo an la boi tul zok don ni na langa China hian eng tin nge ati thei bik akai ma sahola hi ram changkang le economic lama ram ngai tuam lo tak ani deuh zela Spain, Italy, France, US, UK ti hovel hi China point economic lama ail pui ber ramte anni hei hian mirin hlel ati zuala tin khovel hian he nat na beinan hian US dollar trillion ni vel amang to nia chut ania chu chuan khovela ram sanga hian poisa le sum dona lama har satna ala thlen zel don nin alang chuti ani chuan China hi khovela thil siam chualama mingthang tak ania he hrileng are huna hian ram tam tak chuan China thil siam hi lo thei lovin kan lei angai don chu chuan China din hun hi ti thain khovel economic hi akuta ada thei don nin alang tlat mai ani heng te awang hian he hri hi alen luitir ani mai lo mo he hri arem huna chuan China ramina andu sakram apiang te chu anding changdon ti hi mi thiam te chut dan ani Lawrkhawm lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya